ole hey voin hi December ni somni pakhat sang ni somni pali in rin ni ania tuna hian jing lamdar som pakhat chia ania ti chuan voin a hian hey Queensland Mizo Khotlang ten Christmas muana picnic lim om tak mang turin tuipui kam nuam tak maya kan kal chuak ti chuan tuna hian hun ser kan mang dona hun ser min kai khoi tu tur hi Reverend Lalrem sanga apan aya ni hei mi pui te po kan kal thanewa kan kim murum maya ni apuya pang aliana tein hei kan kal chuaka then tarmit dum bun te tarmit bum bun lem lo te kan nia eng po ni sela pathian zara kan kal tha kan khotlang in pathian mal som kan donga dam lo le lusun mang ang lungai te om loin ti hian khotlang huai tu te hun ruata kim takin kan kal khoma lim takin hun kan mang nge yang ti po voina hian kan ring ani tuna hian hun ser kan mang tan don ani Amen. Amen. Bible trang kan share nga batin kon khat tera rung hi trang wa khan nam ni zong nam than lalpa pui thiam nam thiang din pathian ta bi ama makata lu wa kimata to chu tin bi ro tui wong to ni pathian mi nan ngai wa na to tin ta bi không in lang ko ai le wa in lang so in ko ta ki to kan se te la kan za ta ai man so so se una ba bu kan se ra le ko la en ni chu ni zo te ni ma chuan ka thiên nung le mai lo kan lo ta ama thiên nung so ka ama cho nên là tối cũng là xem số này thì ra thì Australia này là bộ này cũng sẽ là bộ trong community là riêng thầy tụ này rồi invest vào nè community cái tập này biết thì là tôi đang tự chia anh ra cho nên là một số gì là chuan tận hoa là sẽ là bộ ama cái mà ngày nay đúng rồi nó này đang tiền chuyện tôi mới em thì mình quân mang chạy cũng cũng là ngon lúc này thì qua lâu cả lên cao Australia hiện cần sông cần hăng rất thể khá là ngon à mà rồi chú cần vun lúa chú hôm lúa cả hồ như là thì các với India cái xóm đồ anh ấy cho nên với India cái hành khi là ini pathian in min khong aya takin zinga kan kal swadonin pungoran tong China min hon saka to hante rembuan na anga pathian in rem min pek zai chuan min ruat saka min kai hoi zai chuan in elai Australia namdang le sarkar khiat pon hui thiam min kai hoi tu rei lawa pani kan dei se ya chu hei ukum zonga upazok tan chang chu pungura ania anh ấy cũng ta in hạ chú hay cái mà bộ cái đồng bộ tổ na cả lâu em biết chú next generation những cần mua đồng cái lệ tuổi ta tan hiền in ăn thực kinh nghe rượu rượu cần tụt tì hi cùng upa đều thế cần một thuộc na ni chú
cùng zonga upa o gau han lama po min kai hoi tu kumora chunga tam tak ain hat dona chuti rual chuanin an puitian pakhat tho tura kam ve se pu alexa kum zonga no pang zo mani se upa to ka kum upa lam pang zo te pona ma an lo la to na le kan culture kan min phung von min pia lama chung upa kal phung te chu ngai poi mo kan nam min te ngai poi mo na ki na kan tu chong kan pa te kan tu che lo om zel tura ta na mo phu na nei tu po kan nei ha hi kan community hi ke chu kan van nei ka te pathian he na lon tu ka sei tu bo kan ni chu ti rual chuanin community a he dik tak chuan Australia nam angin lalpan min kai huaya tuna hen kan culture hi kan la pho lang wak lo kan ni na hi min cmm lo chu te po chu pathian in remati chuanin community hruai tu te phala na in nam anga kan ni na te pho langa nam dang ta ta na mal som na eng kan ni zel phua kan biak kan pathian ring tu kan ni na po hi kan ta lan chho zel hi kan mo phun na nam ang pon lalpan min pe ani ti kha voi nia koi ten ka han ta lang wa chu mi zinga kan zawaya apu ya panga kan nai tu atana kan sop chwa du chu tu ma kan pi le kan pu ten khua an sa a khothar an din don re re thanin eng angin nge kan in rel bolanga eng angin nge khua kan balanga eng angin nge e ka ba kan in zonanga e angin nge na kan tho hawang ti hi tu ngai tong kan chon vision an lo nei chi ani chon ke ni Queensland Mizo community te hian enge kan vision ni ta na kum tu na tanga kum nga kum som dia hian Queensland a Mizo te hi eng anga din huna on nge khosak nge kan tum ti hi voini a chuanin kan soi chiam lo wanga ngai tu atan ni se community kan kun khom chang te hian te kin na na voini a i vei lama om idin lama om kha Mizo community ta na aril bu eng angin nge a eng anga bei se na nei nge kan ni nakina Mizo angin eng angin nge namdang hian min sia se kan du Mizo community hian asset an te tu la ya chuanin khole tui ni na community kan ni na eng ang din hunin nge mo helaya chuan lo te ram te kan nei lo an nei thei ma salangin ho party te community center ka chu an nei thei nam dang pon an nei ni chu chu kum eng za hian nge nei kan dei se ki ton o nam dang the chuan kan che de lim ba hian han en ulangin center te an nia ke ni tang chong zoi bu kan tiam chi te kha kal khom na tu hun te an culture von nin na tu te an culture bung ruwa che khom na hun te hi an nei ni chung te chu eng tin nge kan vision ve don ti kha kan hruai tu te pia lama vo in nge ron kan zong te hian community puala kan in hu khom chang te hian kan ti hin chin ta selang chuanin nakin zela reilo te a vision kalpung din hin fel fai takin ke ni Mizo community te hi kan la om nge go na ni ti hi voi nia ka rel ru ala nga nia chu chu lo ngai to te po tam tak kan om ka ring chu ang chuanin helai ke ma ni state nge ya hianin din hin hit pathian hoina u bei se ang u ti kha kan in som to a chu ni pia lama ni hin chu ma ni chawa din hi a din the ma se ma ni chawa din kha chwa hi har ta kan chu dang chuanin kan din kha chwa the na tu chuan nam dang u nau te po chiana kan siam thiam angaya chu ni pia lama Australia state sang sanga kan Mizo community pu te nen poa na kan tho tlan thiam angai do na chu ni pia lama kan chak lo na te kan kak cham na te min phu huwa min pi bo ma min tung dinga min kai ho turin kan seiden na kan ram lama kan community te chu nei pia lama ke ni chu Mizo chu kan ban ne tu na in pui Mizo ram kan ne ya chung te ne te chon eng tin nge na kan tho ho the nga ma hi kan som chak thiang ti te po hi ke ni tan chon kan ngai to tu koi mo tak ni ta selang chu ni pia lama tu la ya Mizo te ram po na kan tam na USA a phe chon hi community chak zo ka kal be sein ma an la me ka chung zong te chu kan hruai tu ten ma ning han la kuanga chu te ang chuanin kan chak lo na zone te le na som kan tu na zone
kai foi kan tu na zone pia lama ke ma ni pon mal som kan don na zone a midang te ta na community dang te ta na state community tangkai kan lo ni ve thi nei kha itum ke tang uti kha tukin jinga to te kan in som thi le chung jong jong mun ti ho ting tu chuan ama pathian ke ni ho hin thang to an chu wang chuan ke ni chuan ama rin chana u le na kan ni na in hangai taka ke pen pathian ut chak khi chung zela tho ho kha itum zelang uti kha kan in som thi le kan soi thi to ni sela lalpan kan zatan mai min som sako se ani chuanin kan hun tong tai na in kan kharanga tuna u alexa tong tai turin ka somanga boin ni kan hun man tele kan le zel tu te kon akuta kan danga chu bak chu community swai tu ten program in kai swai dana thoi takin le him tam takin kal ho kan tum don lia ti kha kan soi thi to ni sela kalom ne itom trai no lang pa kan pathian kan lang ron le kan rirua kan lang ria tir te chu ubuna ataka min chuan kan tira vai lo chu kan sei lang pa kan pathian he hun min foi thlen ka sa chu lim ta kan han thei nam nang man kan ngai tua na te kan tak si chi ven te kan ke pen te mun ven sa kan che kha kan rong ho tu he ni changa fui na kan ngai thak te kha kan rirua lo ria ka ring sela lang pa kan vai le kan vai se te chu nang man voi ni thingin min pe thina tuna kan ngai thak tak te po kha ni khata chuan atak min fen pui turin kan dil boka che lim le lom ta ka hun kan hman theina na min chen chila min veng turin kan lang pai suan ni kuta kan in ko tire amen to pa ni chu to ni kon chatak ni te na ba ni ni to to sa ini tu kan se ni sa kan do Elan turun pun setora, elan seorang kan elan turun tak setor sama, kalau elan sama turun, elan sama seperti tidak apa yang sama itu terlalu aneh. ti khan hun ser kan mang zawa ti chuan kan ei le in turte kan han hlanat tuna hian group zawai khalak kan ti don ani le helam ai thingkung in kara hian helam alai ruam dewa kana sang deuh te kan han dinga hei khala turin kan panta sap mai awan nuam em helai hi keima zon hi het hian apai wat deuin yan tha kan la dona tuipui lang hian tha kan la don ani ati zong khani ri sela nakina kan thir ti ho dang te kan la chun zom le don nia bye bye vek ule